Mishing telaka phuba la turin an uilal ber chuan ui chawrual ho chu som khomin khopui chu anon lut tatlat mai mishing te chu ron bein ma se chu ui chuan alo enkol thin tu chu mu tatlat mai enge lo thleng se lang le kum som pathum mi lili chu no pangsak zum tak mai ania tlei rol ron di ve don ta ka chuan a hmalam hun chu khera ti ve le thin anu le pa te anin thena tang phei kha chuan hun du om tak tia soi turan laka anei to ngai lo a thian nei ve chun chu a ui ha gen di in a hun ol nei a piang chuan a in fiam pui mai zelani lili nu chu Australia lama zinalo tuma a pasal hlui le lili pa ni bok Daniel chu an fanu le a ui lo enkol tha hle turin a cha ngal bok Daniel chu sa sana hmuna a thoka a fanu a hmu nu nun ber po rei to hle in a tet laia a hmu ba kha chu hmu ti renga la nei lo chutia lili in uiron kai ti a hmu chuan a lo lom lu tuk lawa a chan chu a in sunga ui hruai lu chu a lo tu vak lem lo ani ma se tu na tan chuan a en liam ri ta phot a tet lai chaw a hmu ti taka Daniel chuan a lo lom nan hampor pep te chu a lo pe ve nge ya in lama an lu nu chuan a in nei tu nu chuan ui hruai lu a phal lo thu lo shilwat Daniel po chuan hun rei om lo tur thoina lo chang ve bok Sandria ei lai chuan lili chuan a chu ei lai chu hagen chu a peruzal zala a pa chuan a lo hmu keu awang chuan lili chu a vin ta shep mai ran ngai na tak ani lem lo awang chuan chopek chu a lo phal lo bur ani zan mut hun a lo thlen chuan lili chuan a lo ti thin dan anga hagen chu room lama hruai ve a han tum chuan a pa chu a lo thin rim hle a ui chu kai chuakin bathroom a akal nan ta mia ma se san rei tak thleng chuan hagen chuan kong khar te chu ron hamri rokin Daniel te pa fa chu ate mu hil thei ta chuang lova lili chuan a pa a thin rim le a hlau em awang chuan a ui omna lama va pan hnuwa totorot mang chuan Hungarian Rhapsody chu a play sakta a chu music ha dam thak tak mai a hriat nuwa hagen po amu hil ve thei ta chawani lili po chu hagen bula chuan amu ve ta zana atuk zinga chuan kongka kik thoma Daniel chu aron hara animal control lam lo ni in thenoma changa complain om thuaron shil Daniel chuan a ina uya om ti thupalo tum lai mek chuan hagen chu ahnung lama alo lang ta hlol mai chu vele chu pa chuan ui register lo avul don ani chuan text choya ngai thuaron shil ta a ma se Daniel chuan pe ka lo tum lo mel hle anu pui hlui ui wang mai mai poisa choi chu lo tum hau lo an thu soi chu lili pon lo ngai thak fe kewa wang chuan lo hlau thong hle apa chuan hagen chu animal shelter lama athon liam mai chu lo hlau hle a chu wang chuan a kalna a chuan hruai ve ta zel music school a kalna thina te chuan hruai ve chotin storeroom a chuan a biruk tira ti chuan music chu han tum ta hlomin music ring lu tu ka wang chuan hagen chu aron tlan chuak ta hlol mai an music class po chu aron ti boy ne hle bok an sirtir tu chu lungni lo hle in lili chu a ui pon lama ada nuwa ron lut le vat turina ti ta piep mai ma se lili chuan a ui kalsana du lo awang chuan music class tu a chua san ve ta zoka hokunga chuan a pa chu karin man mo tak hian ron tlana music teacherin class a thil thleng zong phone a lo shil awang chuan ron phit ngal hle a lo ni ti chuan in phur ho in Daniel chu hagen laka chuan a lom to lo hle animal shelter lama nu chia te chu adu to hiala ma se lili chuan a ui chan chu ala phal lo hle a apa hne na chuan text choi mai turangin ve lomin Daniel ero chuan a thin lung a lo ti sak ta tral mai ti chuan kar chu ati ding thuta hagen chu hnut che in a tlan san le ngal hagen po chuan a lo zui ve chang ama ero chu a phatangang lo ani chuti an tlan san hnu chuan hagen chu kholaya awak rolai ta a
chumi zan chuan lili chuan a ui hagen chu zon lo tum ve mekin fricha sa te chu han la rusal zala ma se apa chuan a lo mukar chuni in lili chu amutna lama athon kir le vat atu ka lo thlen chuan hagen chuan lili chu an hnu chian a hmuna vek khan lo la ngak ve tangin ma se langti renga om thei ta lo chutia tu man an ron lam tak lova chuan chozong turin an vak son le a zon na lama ui pakhat motorin a sutlum lo let bal chu a hmule zel aril tram to ema wang chuan a chipui han ei mai te chu aril ruk man ma se atopa ei du tabek lo chuan mundanga chozongin a kalsan le ta zoka chutia a han wa kwal shep ta ka chuan ek thing chu atong ta nge a sasana dor lo omin rel tram tak chuan sa te chu han thlir dau chutia cinema thira a thlir dau lai chuan ui var hi aron lang ve ta hlol mai chu ui chuan zui turin aron ti boka ti chuan in zui dunin sasana hnung lama chuan a hruaya ta chuan sabang noi te chu ui ho chuan an lo ei thina ni chu thila hmu chuan hagen chuan ava pan thuaya ma se ui dang chuan an lo ngai thei vak lo an lo bau ngek mai an beng chen tak em awang chuan ui ho chu sasat tu chuan aron hnot dar ta phiar maya ma se hagen chu la om lui tangin abau pa reng chu chuan sasat tu chu alo ti thin rim hle bok chutia a thin rim ti chu hagen po chuan a hriat thim awang chuan sasana hmun lampani na biru thuaya ma se sasat tu po chuan aron huwat ti chuan a chem hriam tak maya tinin sa hlum chu atum mana chuti lai tak chuan hagen chan turin ui var pokha aron lang ta hlo mai chu pa ke ya chuan ron se borin chu vele hagen nen chuan an tlan cherang hle chu ui var chuan hagen chu kholai ui ho om khom na hmuna hruai ta chuan ui chu amaka taman lo phumur mur mai chung ui ho chu zom ve an tum chuan an lo du lo hle pon dam mi tan chutlai hmuna om lo ani chuti an lo narta ka chuan ral khat deuh hle ka tang chuan telve chakin an thlir top mai atu ka lo in her chuan ui man tu te chuan chutlai hmun po chu an ron hret huaya che tan ron lak ta ka wang chuan hagen ta thian dun po chu rang taka anin thiar film le watangai ta an tlan chiat na lama chuan mi pahnih chuan hagen chu hual betin hagen chuan ton pa deuh hian an kutte chu alo liak lepa amai ero chu ui var chuan experience alo nga to awangin hagen chu hlo om laka tarun tlan vat turin alo ti chu wang chuan hagen po thir pal ong atang chuan a put zala tuna tan chuan a himri phot ti chuan tlan chele zelin hagen chu homeless pakhat hian alo thukru thuaya chung hawan kalkian hnu chuan homeless pa chuan hagen chu ei tur te lo pe sokin nei tu anei ti lan tirnan a honga hruai lo or tir bok nakina chuan Daniel te pa fa po lo langin lili chu music school lama a hruai le an zirtir tu hna ngaidam dil se adu ani lili chuan ngaidam te dilin an zirtir tu le apa ti lom nan a ui chu azon to lo tur thua soi ngal bok amai ro chu class ban vele lili chu hagen an hnut chian a hmuna chuan a kalfata hagen chu azong ruai mai ma se a ui chu alo wang to hle amai ro chu lili chu ala beidong mai lo kother te chu fangkwalin poster chu atar nual boka hagen chu mulet le ngei adu tak zetani chumitlai vek chuan homeless pa khan hagen chu restaurant nei tu hna ei tu le poisa tlema zong mu thei na na lo shal daya restaurant nei tu pa chu dealer lo ni rengin kholaya ui vak ro lai te chu alo shal mai thina ni atuka chuan customer pakhat sabols chu ui lei turin alo kala in swaltir shat takani awang chuan ui kol tak mai chu aron song ani dealer pa chuan ui dum kol mel set chu lo ko muin ma se sabols chuan hagen chu athlangte tlat hagen chu ui zaidam le nun nem tak ani awang chuan in sual na hmuna atangkai fakarin lo thua lo shilpo chuan sabolston hagen ngei mei chu ala du tho ui kol le chak taka achua thai ring ve tlatani ti chuan sleeping pills chu hagen pe in an lata
in lama hagen chu hon ta zan main hagen alo har chuan protein supplement sang manga chom ngala ni bok atuarte alo chel sok nan hagen chu avona sa thei hle a training how taklutuk mai te chu anei tir bok thin chuti anti fo ta ka chuan hagen chu lo kol ta hle in atumpui turte pot som vek thei tur khopa ui kola achuak ta a chu sabol stu dan chi ani bok chuti mek lain lili chu na ui hagen chu zonala ban sang chuang lo animal shelter lamte chu panin hagen chungchang te chu azota chu nu chuan na ui chu ko thlera motor te nan su theya tuya te atla thei bok chu wang chuan adam chu theina chance chu atlem hle ti thu lo shil chutia animal shelter atanga achuale nu chuan a cycle chu mi in an lo ruk sak dai mai chu wang chuan keya in lama pan le mai angai ta a chumi zan chuan sabol chuan hagen chu uin swaltir na hmuna hruain chutlai uite chu an chak mel hlom hle a hagen chuan a training chu a that lo en chin da ma chon don ta ring chunga chuan ui pahni te chu anin beyanga dama lo chuak zok chu cheka puan ani ang te chuan uite chu ring chunga hruai lu ni in anin beita a an hashiam tak mang te chuan in se ta chiam main anin bei fe nuwa hagen chuan a tumpui shoka tak a se fu ta hlo mai ti chuan a se hlum ta nge a sabol sport chu alo in ti thei vel hle hagen chuan a tumpui an hnuk chuak lai chu alo thli renga ring pon lama hagen chak zia lo mutu pakhat chuan leya du thu sabol lo shilin mase sabol chuan alo phalbek thak lo an thu chu en mu hlei thei ta bik lawa chuti lai tak chuan lai churon thim thut main sabol chuan ui chu an ruk sak emoti chuan athin rim hle mase ani na taka chuan hagen chuan hun rem chang mu chu tlan chiat na lo mang ta lo so kani chumi rual chia chuan lili po asai gala bauta ka chuan ke in atlan ho ve meka konga chuan music class lama a classmate pakhat Peter nen chuan anin supal hlo lili chuan a pa hne na kir hlana nga hlel vak lem lo awang chuan Peter chu night club lama hruai turin ati ta hlol mai atir chuan Peter chuan alo du chia lo ma se lili chuan wi ta ken lu sak thei thua shil nuwa anin rem siam thei ta a ti chuan lili le Peter te chu tlap lama kopulanga kalin security chuan lili chu no pangti deuh ma se atlang tir ta thowa achungan lu vele Peter chu kal sang ngalin nula tak tenen chuan an hanin ti hlim vela lili chuan lo thik ru hle ti chuan zu te chu tlak ve ta piep main a dosala hniam em awang chuan chuata chuan ala let bal zui atuk zinga chuan police lokalin lili hnen atanga wi tan manawang chuan station dama an hruai ta a drug test te anei nuwa a negative flow awangin lili chu apa hne na an pekir le Daniel chu afanu omdan awang chuan nuam lawati in alo in thiam lo hle a animal shelter atanga ui dangla ka dule dulo lili chu han zo deuh thora lili chu na pa chu angai dam thulo shilve bokin uya du tolo thulo shil nuwa in laman pan le ta ani atuga chuan Daniel chu na lama alokal don meka afanu chu in atanga tlan bole mayang ti chu alo hlau to hle bok lili po chu na tlan bolo tur thu te alo tiam ve a apa chu na lama kal thuai turin alo ti ve bok nakina chuan hagen chuan ui rual omna hun bok kha apan de a ta chuan a thian ui var po kha lo om ve nge ani an thian du na chu zong pa a infiam le borin ma se an hlim chung rei lo hle ui man tu te chuan ron lang le tatlat tun tuma ve thung chuan hagen ta thian dun chu man thei ta in animal shelter lama an hruai ta a an thlen nu chuan shelter en kol tu nu chuan hagen ke a hliam chu alo muvat chu wang chuan en kol turin ala sang thuaya treatment an don hun nga ka an om thap pa chuan ui ho chuan Tom and Jerry te chu an lo en vel ham chutia an om lai chuan hagen chuan room le lama nu pakhatin ui dam lo a chiu hlum lai le beka athun mol lai chu muta hlol mai claim chuan a hlau ta deu
amai ro chu tiang ti velawin ui dang te nen chuan an khung khom ta hloma ui te chu pek ni bokin ma se ui dang te anglo tak chuan hagen chuan chu ei ve du hau lo mihring chu alo ring zo to lo ani atuk lama chuan animal shelter chuan tlo tu na in an ui du zong chu vul atan an ron thlang dona meiche pakhat chuan hagen chu du tariawin ma se aron kal ngaya piang chuan lo bawin alo chuan titia alo thin ur mel le chu wang chuan anei tu nu chuan hagen chu zirtir na pehlak turin staff te chu atingal bok chuti mek lain music school a chuan concert an lo neya Lily po a perform ve don nge Daniel po a fanu perform en turin alo lang ve zan mai shelter lama po hagen chu ui dang ten en khung an lo tuma ma se tal na sa hle in atal put ta hlo ti chuan chu pa shoka tak chuan thi sen chik puat khopa han se chur main chu pa po chu athi chiang hle ui zatel te meu mai chu an tan in atanga ron tlan chuak bogin hagen an hnung zui tur chuan an ron in pei hle a hagen chuan ma hruai tu berni turin an thlang ngal bok anei tu nu po chuan ui ho chu dan alo tum ve boka ma se ol sam takin hagen chuan a tuk dol keu ti chuan ui tam tak mai chu tlan chuak da hum main kho chunga chuan an tlan dum maya ei turan mu ang chu an chu sak mia bok latlan zelin Lily te concert nei na hmun lam chu an pana building chu an hual khat tamup mai achunga mi puite po chuan an hlau em awang chuan arem dan lo in vengin police lo thlen hun chu an lo ngak top mai ni lelama Lily chuan chung uizinga chuan hagen po atel ve ngei ti a hre theya rang takin ui zong tur chuan a chuak ve ngal Peter chuan Lily che tum dan chu thil hlo om takani ti hria in alo khap zeta ma se an nuwa puita zokin a cycle chu a man tir bok ti chuan Lily chuan kho chung re rui mai chu fangkwal zelin hagen mu chu atum to hle a chung ui kol tak te chu a top tir thei lo chu a ring bok ani chutia an tlan zel lai chuan ui rol te chu an ron tlan ta thut mai Lily chu ron su thal top main ma se tin lo chuan an tlan pe le mai heng ui te hian bitum chat bi kan lo nei ani hagen chuan ho tu lo ni taka chuan lo ti du da tu te chunga phuba lak chu atum berania an bitum masaber chu sabols ne na shal tu restaurant nei tu pa kha ani ti chuan ui rwal ho chuan chu pa chu beita chiamin an that ta a tuk verdar thelanga te chuan thi sen te chu aper chuai mai Lily po chuan ui rwal ho zui ve zelawang chuan tual thana masaber tu lo ni ta a police te polo thleng vatin Lily chu curfew laya a chu awang chuan mun him lampan pui vat tumin kar laman lu tira ma se Lily chu an hriat lo hlanin lo tlan chedai sasana mun lam chu pan le in awathlen chuan sasat tu chu thisen kai nuangin alo let bal mai ti chu mule ta zel ui ho chuan tunge an bei zelang ti chu a hre thiam to lo hle chung ruang rap om tak te mu awang chuan a om chu nuam chia lovin avaluak tak ngek maya chumi nuwa apa chu phone vat apa hne na chuan police ten hagen an man emo an ka ma nge ya amana mu tur thua shil ngal bok ko thera chuan police te chuan ui ho chu an lo kap tran meka ma se tam jok chu la him thein an mi son ti hlotling tur chuan an datlan ve zel chuti lai chuan sabols chuan ui rwal ko thera sakol ang maya che te chu new sa alo mu ve a polangin an sapel tur chu an pel ngau ti chu alo shave ta a hagen te po chuan sabols te na mun chu an lo thleng to a phubalak ve sak chu hagen chuan a tumru hle ui ho chuan beita chiam main hagen chuan in seru pa in mu nom ti tak chuan lo thli reng bok chuti mek lain ui var le Lily te chuan lo in toka ui var chuan Lily chu hagen thian ti a hriat awangin zui vat turin a tingal bok ma se an ma a chuan animal control officer chuan lo dangin silai chuan ui var chu lo kap ta sia mai
Lili chuan top turin lo ti eng ang ma se chu pa chuan uivar chu ka plum ta thawani chumi hnuwa Lili chu in lama let la in avathen chuan in nei tu lo thireng chu muta thut ti chuan engkim chu aman thiam ve ta a hagen le pol de chuan no ti du da tu te an beizel ti chu shathiamin an bitum le tur chu apa daniel chu ani ti chuan man mo taka apa na tho na lampan thuain lo oma lo thlen tur thua shilwat Daniel po chuan afanu himna chu ader thong ve tho ti asia ta wangin sasana mun lamapan fata man ruate chu ala ngal vat chumi hnu loka hagen le apol te chuan Lili chu om muna an ron hual ta thap mai Lili chuan hagen chu biak han tumin ma se hagen chu aril ru an suk sakna sat emawang chuan alo sheto lo ti chuan Lili chu va hnai shetin zuan thut in ring reng chuan om man to chuti lai chuan Daniel chuan chung ui ho chu mei manga no dar tumin aron kap kwal to fak mai chu chuan ui ho chu alo ti thin rim tulani Daniel chu ui ho chuan bo to fak vak main Lili po chuan ui ho chu top turin alo ti ve boka ma se top zai reng re lo chuan an bo zel ti chuan ngai dan tharon nein ato toro talak chua nuwa hagen ta na a play fo chin rhapsody ngei mei kha aron play le ta a chu rimoya han shiat vele hagen po in pha niam ta zan main abok ta hle a anung zui tu te po chuan ron som ve bokin rimoi chu an ngai thla ta fanga Daniel po chuan thil thlen dan chu makalo ti ve hle ma se hlo oma kiang ta ti hria in afanu chu him to ti a hre thiam boka ti chuan a topa Lili chuan awi hagen chu mulet le ta ani ole ka video clear tu song te in zawai chunga kaloma video dot le kanin mule cheu don nia mangcha vek ule